And when ye stand praying, forgive, if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. May God bless you. Amen. Tin, tawngtaia in din hun apiangin tu chungah pawh thupui eng emaw in neih chuan ngaidam rawh u. In pa vana mi pawhin in bawhchhiatna te chu a ngaihdam theihna tur che u in kan ngaihdam chuan ngaihdamin kan awm. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.